Chibai chanchin tha lukaziak bunga changsom pasari atanga somni pakhat thuwa chuan lali so Christian thil makro pui tak mai ti kan hmuwa zeng pakhat ati dam thu kan hmuani kha chu zeng chu ti damani theina turin athian te mi pali nia hriatania abik takin athian te mi pali chuan lali so Christa omna in chu vapanin an zon ani ta chuan han ngai to tai langin keimani ina te keimani kempa chung lonita sela lali so Christa rongbol na nei na hmuna chuan chu ina chuan mi te chu khatin iso Christa thu soi ngai thatur chuan an local khoma in chung zonga pindan le veranda thlengte ponan yang chu mai piala ma chuan an huan chunga te an tuala te khan mi an khat vek don ta ni ta chuan zeng chuan lo zon ve hla takatangin athian te chuan lo zon phein chu zeng chu amun na khum chopin an ron zon ani ta chuanin chu in chun lut theita si lova kan hria tur chu Capernaum lali so Christa hun laya Bible hun laya an in te chu ti hian achung chu azol phei mai thina ti chuan pona tangin in chung leilon chu oma in chung kha pona tanga lon thei mai tur khanan siama in chunga chuan thil pho te in zana te pon ria kani chu tiang chuan in omdan chuan nia lali so Christa nen lam chuan vapan ta chu in chun thlengta an lut theita si lova ta chuan helai thua hian ro pui ka tiam ema voinia ka soidu ber chu in nei tu pa zo khani a in nei tu pa khan lali so Christa ti dam bei se local te a in chunga lona a in chung anon ver kwa anon ti kwa ron zon khak an tum kha alo mu ve ta ni ta chuanin lali so Christa pan tu te an ni ti lo hrethiam ve in an in kha chedon ma se a in kha chiat pha don ma sela a chung kwa khan tuar don ma sela a thil nein tuar don ma sela ti in lali so Christa ro puinan chuan ti in a in chia kha engatan ma ngai talo ni chu tak chu ro pui ni te ro chu wangin he pa tang hen nge zirlai kan hmu thei lali so Christa ro puina lo lan theina tura he a thil ti ro pui tak mai hi voinia hian zirlai ro pui takan hmu thei ni lali so Christa kan in chung khura lo lala wangte a lo ro pui theina tur awang te hian thil tam tak te kan chan phat thei ni sumdong mi mo kan niang zirlai mi mo kan niang chumi konga chuan lali so Christa ro pui theina tur hian chan nanun kan nei ve thina ni chumi konga chuan chu chan na chu in anglo tak tak in tia lo tak tak te poni thina he kan hring nun lali so Christa kan zuina konga hian lali so Christa kan in chung khura keimani mimal nun nge nge alo ro pui theina tura kan chan te hi wana ro khol khom kan ni le si ni ti kha chiangila kha in nei tupa khan wana ro khol khoma in ro pui zo ka sa a in lian zo ka sa a chatuan nun na turin ronga bol ani chu tiang bok chon kai ni po he thua kan hmu ang hianin chanchin tha luka thua kan hmuang hianin kan nun hun le ni te lali so Christa tan pe in kan chung kwa kan mi mal nun lali so Christa tan hian i pe veang u tin kan in so mani in zawain lal pan mal som theu cheu ro se amen